English Unit 7 The Giving Tree Explanation in Mizo Midangi pui hian engtin nge iom le ithil nei te mi isem ve hian engtin nge iom thingkung hian mi pano panglaka ril ru aput mang she turin a hnuaya lem chan thon thu hi lo chiaro le manla hian thingkung pakhat hi oma mi pano pangte hi a hmangai a ni tin hian mi pano pangte chu thingkung bula chuan avakal thina lim takin ava infiam thina thingkung chuan ti hian alo ti thina local te kano pangte ka konga te hian lo lon la ka zara te hian lo wai ro le no pang chuan thingzara han wai pa chuanin ava han nuam e matia a infiama thingkung chuan irila tramem ka apple te hi ei te che alo tia no pangte chuan apple ei pa chuanin ava han tui tak em atia ti chuan hlim takin anin koma anom thina ni mi pano pangte chu alo ha hnuwa chuan thingkung hnuaya chuan amu hil thina thing chu alom em ema nisa in achum na turte alo zar hlia ma se hunte alo liam zela mi pano pang chu alo thang lian zela no pang chu alen hnu chuan alo kalbo ta deya thingkung chu ma in alo om ta a thingkung chu ma chuan om tareng maya ma se kumeng moza aliam hnuwa chuan ni khat chu mi pano pang chu thingkung bula chuan alo kala thingkung chu alo hlim hle maya thingkung chuan e khai ka mi pano pangte local ro ka kunga te hian lo lon la ka zara te hian han wai te che atia mi pano pang chuan thingkunga te lona hanin fiam turpon tur chuan kalian to lutuka thillia indi hlimte ka du ani poisa ka du a poisa min pe thei angem atia thingkung chuan apoi ka ti hle mai poisa ka nei lo ani na le apple te chau ka nia ke apple te hi hlola bazara izwar theiang chuti chuan poisa inei mayang alo tia mi pano pang chuan apple ra te chu hlim takin alova akal bo puita a thingkung po chu a hlima ma se mi pano pang chu rei tak athang bo le ta a thingkung chu alunga in akhwa alo har le ta a nikhat chu mi pano pang chu alo kir le ta a thingkung chu hlim awang chuanin a in soi vela thingkung chuan ti hian alo tia local ro mi pano pang kunga te hian lo lon la ka zara te hian lo wai la ka apple te hi lo eila ka hlima te hian lo infiam lim ro atia mi pano pang chuan thingkung a lon tur chuan ka buai lutuk nupui ka nei dona ka nupui le ka fa te tan in kam mu a in min pe thei angem atia thingkung chuan in ka nei lowa ma se ka zar te hi thlakin tanla ini sa theiang atia chuti chuan mi pano pang chuan thingzar te atana in sakna a kalpui le ta a thingkung chu hlim em maya mi pano pangte pui thei awang chuan ma se mi pano pangte chu rei tak mai a kalbo le ta a thingkung chu alo lungai le ta a kumeng mo za hnuwa chuan mi pano pang chu alo kir le a thingkung chu a hlim em maya tongpo a tong tha thei lova tuna chuan mi pano pang kha pawalai alo ni to a thingkung chuan ti hian alo ti a local ro mi pano pang local ro enge ka ti sak theiang che mi pano pang kha pawalai alo ni to a chuan ti hian alo changa sumdong turin ka kaldona long min hruai turin ka du'a long min pe thei angem atia thingkung chuan ka kung chau hi ka nei to a ka kung hi kitla longai siamanga achunga chuangin izin thei don lom atia chuan pawalai chuan thingkung chu akita a long chuan azinta a thingkung chu abul nen chuan kalsan alo ni ta a chuti chuan hunrei tak alo liam le ta a pawalai chu alo kir le ta a tuna chuan kha pawalai kha putar alo ni to a ma se thing chuan tunge ani alo la hre theya thingkung chuan ti hian alo tia poi ka ti hle me ka thian engma pek tur che ka nei to lo ani ka apple te anom to si lova atia putar te chuan ka ha te hi apple einan achak to lo ani atia thingkung chuan ka zar te an om to lova iwai thei to si lova a han ti le a putar chuan thingzar vela wai tan chuan ka upa to lutuk ani alo ti ve le a thingkung chuan
ka kung po om to si lova ilon thei to si lova a han ti le a putar chuan thinga lon tur chuan ka chawin ka ha lutuk tin alo chang ve le a thingkung chu a han tho deuh hala apoi ka ti hle mai engemaw pe thei chi ila ka ti hle mai ma se eng ma ka nei to si lova thingbul hlui upa to tak mai ka ni si a apoi ka ti hle mai atia chuti chuan putar chuan ti hian alo chang ve le a thingkung du tak min pereng alom tuna chuan eng vakma kamamo to lo mun re han thuta cholha dam na tur chauh kamamo ani tin alo chang ve thunga thingkung chuan hlim takin chuti ani chuan thingbul hlui upa to hi thutle cholha dam nan chuan a thalu tukalom ka thian lo kal ro lo thula lo ha chol ro le atia putar chu a thule ta a chuda chuan putar chuan in thingkung nen chuan an in kom le ta anun a hman dan te azin na hmun te enge atia engthil nge tho thin ti hrang hrang ama ano pan laia thingkung nen an in kom thin ang chia khanin thingkung nen chuan hlim takin an in kom le ta ni he thon thu ina amin zir tir atum chu kan bul vela nung cha te thing le mau te nen hianin kan chen ho angaia kan in mamu to na mihring te hian kan mamu a chu wangin heng thil te hi kan hmangain thian tha taka kan siamanga kan duat tur ani ti ani new words swing y dialysis tui tui hnai plug lo pangpar emaw thei emaw te lo soina ani trip zin vak vel sail longa zin longa chuang stump thingbul recognized hria thil reita kan lo hmuh to lo mihring emaw thil emaw kan han hmu le a hriat na kha ani